Thlirtute zawng zawng te in sava in chibei leh vek ule. Tun tumah hianin nizan lamah a tam zawk zawk an lo ngaithla tawh ang a, Marinai bialpa pakhat zawk kawmna Pi Mapui channel atangin kan lo ngaithla theuh tawh awm e. Khati laiah khanin tam tak chuanin Marinai bialpa hi an tan zawk niin a lang a, tam zawkah chuan tichuan phone chungchang te pawh phone te pawh a hrensak thu te kan hria a, chuti laiah chuan hei Pi Mapuiin nizana a kawm atang khan leh mipui te ina phone lehsak tura khatianga request te ih phone lehsak ang u tih ang zawng te a request a awm vang khanin ih hei a community post ah hianin tiang hianin Thu post a rawn chhuah rup mai a, engpawh ni sela ih han chhiar ve hrim hrim ta ila a ropui em a. Justice for a bialpa number two tan phone thar a rawn ti a ni. Nizana video ka rawn tih chhuah tlangval te chungchangah khan nizan atangin comment leh post hrang hrangah a phone kha police te khan pe let vat rawh se tih leh Pi Mapui a phone thar man tur Thawhkhawm ang u tih message tam tak leh call lak sen loh ka dawng chur chur mai a. Leisak ka duh loh vang ni miah lovin khatiang lam kha ka rilru ah awm miah lo va, min fin chhuah a ka lawm e. Police te pek let leh hun nghah dawn chuan kum engzat nge case zawh fel nan hun a duh dawn a hriat loh. Chumi a nih avang chuan leh khatianga thawhkhawm ngai lo khan hei vawiin hian chiang sing hnih man Keiman ka lei sak e aw. Phone accessories, earphone temper leh pop socket. Tin, The Electronic Store, Peter Street Khatla, Aizawl Hospital building te khan an lo free gift ve thung a, a rawn ti a ni. Earphone temper leh pop socket hi electric electronic store, Peter Street Khatla ho hianin An lo free gift ve leh thung a ni, an ti ropui khawp mai. Hahdam takin awm tawh rawh u, a rawn ti a. A hun lai khan Tanhril mipuite khan an lo va hlum hman lo kha a va nei hle a ni. A thianpa lah kha lock up a luh apiangin an khung tel ve zel mai bawk si a. Justice for a motor siampui pa an khawngaihthlak dun hle a ni. Vawikhat dang chu han inkawm nawn leh ta ila, khai khan sawi tur a la ngah chu ring viau mah ila, tun case hi chu lusun chhungte ngaihtuah chungin heti chin a duh tawk hi tha ka ti a. Heti chinah hian ti hian ka channel atang chuan investigation zawh hma chu rinthu bak sawi tur a awm rih tak tak chuan loh avangin investigation zawh fel hun Nghakin i duh tawk mai tiang u aw. Ka channel Tuesday Nightmare channel min lo hlut sak thin a, ka lawm e tiin hei ti hianin ih a rawn post a ni. E khai a ropui khawp mai rin loh lam daih a ni a, rin phak bak thil a ni a, kan han bu thut kha mak ka ti ang reng khawp mai a. Ih hei Pi Mapuii hi han fak ve lawk a duh a, He tun hma atang tawhin mi chanhai te tin mi rethei te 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 tana pawha lo ding tawh maw ah court lamah te pawh lo ding eng nge sak zak zak tawh ang kha a ni a, chuvang chuan hei tun tumah pawh hianin eng nge ih Marinai bialpa pakhat zawk a hming chu ka sawi lo mai ta ila teng hianin. a mang ang em em mai a phone a nei loh thu te pawh a rawn sawi a ni tichuanin a thawhkhawm te kan han ti nak nak a ni kha subscriber te pawn amaherawh chu thawhkhawm ngai miah loh khan tiang khanin ih ui miah lohin cheng sing hnih man a han lei sak a ni a a lei sak tan hianin a lawmawm hle dawnin ka hria a a thar hlak leh nghal a ni a second hand pawh a lawmawm viau dawn a ih amaherawh chu Tiang hianin phone thar hlak an dawng hi a van ei em em mai a, free gift kha a dawng bawk a nih kha. Engpawh ni sela nia ka rin phak bak thil daih a ni a, ih hetiang a an han luang chhuak leh hi a ti ropui ka ti em a, hei hi nia rawn video meuh a han siam ve hrim hrim kha ka duh a. A pawi hle mai. Chuan ka phone hi engti ka tih dawn le an la kawl reng bawk sia. Kha kha chu investigation te an zawh fel hnuah chuan pe a i va dil anga maw? An pe let ve mai ang che. An zo fel phawt che. Tunah han tunah han ani leh an han zo fel tawh a i pek a ni tih an han tia boruak an awm chho hian i lawm tawp em? Pakhatah ka lawm a pakhatah ka lawm lo. A thi hma lutuk kha maw? Aw. E. La thi lo seng chuanin amah kha la thi lo se la dam ve seng chuanin ka ti ve deuh mawle. E amah kha i hmu ve chak hrim hrim. Aw. Umm. Amah kha va hmachhawn a, engtin emaw tak tihna duh tih te pawh i duh ve deuh em? A, ka hre lo le kha chu la dam seng chuanin le ka hre lo le kha chu ka sawi thei lo. Umm umm. Marina i a a nghaisak dan kha a khan i rilru na nge nia? Aw. E. Hei inthah pawh inthah dan pangngai chu awm ve ti mai ang. Umm umm. Mahse khati lutuk a insawisak kha chu maw? Aw. Tu chhungte tan pawh na vek dawn a maw? Umm umm. In inpawhna chu thuk ve hle tihna a nih chu a tiraw? Umm. A ka thian dang te pawn an nel a maw? Aw. A nih tak chu mawle. Chuan hemi thihna ah hian mipuite hriat tur ei duh leh an chhungte pawn lo hria se maw? Chhungte na lo hre ngei ngei se i tih sawi tur i neih chuan. Nia, sawi duh chu tam khawp a maw? Mahse in a tlangpui a, ka ngaih pawimawh ve deuh chu tiang tual thihna ah hi chuanin zep nei loin thil hi engkim hi sawi tlang thin ila. Chhan chu hei ah tuar lo turin kan tawrh phah hnem lutuk a maw? Chuanin entir anin Pu Peka kha la dam se ka ni lo ti tang tang se, zep ta tlet se keimah kha min kawk daih dawn a tikhanin dam chhung te pawh lung in ka tan phah thei a. Ka tiang chiah khanin chuvang chuan thu dik tak hi sawi thei hram zel ila. Nakin zelah pawh tual thihna te pawh la thleng thei midang chhung te pawh a ni tho. Thu dik tak hi sawi zel thei ila ka ti. A. Tichuanin zawng tuar ai ngauin a tuar tiang deuh khanin lock up ah te pawh tiang khanin ih lo riak zeuh zeuh bawk a, tichuan an phone an chelh sak bawk a, amah hi a thattu a nih mipui te chuan kan ring lo hrim hrim a, amaherawh chu tiang khanin hren a ni a, a rinhlelh a lo ni bawk a, chuvang chuanin zawng tuar ai ngauin a tuar tiang reng deuh khanin a khawngaihthlak awm a leinat awm. Viau letling zawk a ni. Eng pawh ni sela ih he case a hi an chhui mek zel dawn a, chuvang chuan thudik chu rawn la lang chhuak thudik tak chu a la rawn la lang chhuak ngei tur a ngai la, tunah rih chuan zel dun ah leh titi thubual mai mai leh chumi chu nianga tih vel mai mai kha a la ni rih a, chuvang chuan thudik tak chu a rawn lang ngei tur a ngai la ni zan a, ah Pimapuiin a kawm ah pawh khanin ah zep nei miah lo khan tiang khan a thingkung law ah lawn thei zia chungchang te tin engkim kha a bo a bang lo khan a rawn phawrh fai vek a, kha lo pawh kha han phawrh tur te pawh tam tak a nei pawn kan ring a, tin a naupai chungchang te pawh ah special report Pu Vana channel a nge kan lo hmuh ang aia chiang zawk khan naupai chungchang pawh thla sarih a ni tih te pawh kha kan hre thar leh a nih kha. Engpawh ni sela a hnen atangin thubeng var thlak tak tak mai te zep miah lo zep nei miah lo a a han sawi chhuak pawp pawp te pawh kha a huaisen ka tih khawp mai a ih an veng tan hril a ni na chungin tiang khanin engmah zep nei leh hlauh i ek nei lo khanin Ih thudik chu thudik tih khan a rawn puang chhuak tawp mai pawh kha engtin nge niang a huaisen hle in ka hria. Engpawh ni sela mipui tan te pawh a hlawh hle in ka hria Facebook lamah te pawh tiang khan a rawn viral a nih kha a rawn viral ta vak a nih kha vawiin nimin lamah te pawh. Engpawh ni sela kan topic kan thupui ber ahh phone lei sak tu Pi Mapuii a leh tam takin Pathianin malsawmna in vur sela a kal zel na tura duhsakna ka hlan a ni.